Aw, heng tui te hian kum tam leh dawn tawh si lo a, ramngaw lah kan hriat vak vak mai se, a phun belh lah kan tum der bawk si lo, kan nghawng kan vet tih kan hre der bawk si lo, thangthar ten an la tuar dawn nih hi. Purin khai awm maw? E khai, nang in i maw lo leng rawh, lo cut teh, tah hian lo thu teh, enge i lo len luh ve teh mial a? A, tukin tlangau kha ka lo hria a, kumin branch yma kumpuan thupui tan tuin hum halh tih an puang kha a, ka lawm em mai a. President hnenah pawh leng teh ang ka tia hei ka rawn tei lut ve mai mai nih hi. He a ni maw? Kan kumpuan thupui min lo tuipui chu a va han lawmawm tak ve mawle. Ni e, mi thenkhat chuan a la tul a man le te hi an tia a. Tui kan la nga lawm mawle, tunah te chuan tui hna te pawh kan la nei tha lawm hi an ti a. A dik a tun dinhmun han thlir hi chuan Amaherawh chu khawvel hmasawn zel leh eizawnna kawng kan dap zau zelna lamah hian kan ram ngaw te pawh hi kan hriat zel lo thei si lo va, kan tuikhur hnar te pawh hian a la tuar mai ang tih te pawh hi kan han hlau va, chuvang chuan kan han puang pawp mai a, kum 20 lamah te chuan a nghawng tha tak a nei turah te pawh kan han ngai a. Nakina kan la inchhir loh nan se bo hnua se kawngkhar ang mai kan nih lohna turin ti hian hma kan han la ve bawk mai chu ni a. Nang berin min lo tuipui phei chu lawmawm kan ti hle mai a. Kan tlak cham hnu a hum halh tum zo a hun lai lehkha chu lehkha zir tha peih si lo a, kut hnathawh fiam zir hriat hnua inchhir leh ang chauh kan ni. Ni e tiraw. A ni thei khawp ang chutiang chu. A tehkhin dan dan te pawh tui thiam chu mawle. Engtia hmalak nge in tum hrim hrim a? Kan Village Council te hnenah hian kan han thlen a, kan tui lak hnar a ram nei ho, huan nei ho hi a theih chin chin ang chu lei sak mai ni se tih te pawh khan hma kan han la a. Huan neitu lam te hian an rem ti ang emaw an rem tih theih chuan a lawmawm khawpin kan ring a, thenkhat te phei khu chu hmun danga huan nei miah lo te pawh an ni hlawm a, Pathian zarah leh mi inphal te zarah kan ti thei mai turah chuan kan han ngai ngawt mai chu nia, risk kan la te pawh a nih ber mai hi a. Ani chu in ngaihtuahna a fing hle mai. Kan tu leh kan fa ten nun nuam taka an khawsak theih nan rorel sak nih ber mai chu. Ni e tiraw. Hetianga kan hmalakna te min han thlawp hi chu lawmawm thin khawp mai. Ah inzarah kan ti thei turah te pawh ngai ila kan thawk ho tlang dial dial anga nikin lawka kan khawtlang tana tha tur a la nih avang hian Nang pawhin ngaihtuah na i lo seng viau ni te pawn kan hria a, a lawmawm tak zet a ni. Kan la thawk ho tlang zel ang chu. Eng emaw tih tul a awm pawn hma min rawn hruai sak anga ni mai lawm mawle tiraw. Ni e, a theih chin chinah hma kan la ho zel ang chu. A ni kan haw phei phawt ange. E, chuti tur maw ni le. Ni e, i zarah nang hi i taima thin a, eng eng emaw hian kan ti thei mai ang chu ni le. Sawi thui mai aw. Ka thingphun tur hi tha nia. Vawiin thingphun tur chu hlimawm hle mai a. Pu Rin, Pu Zualte pawh kha kal leh lo maw? Kal leh ang a ni kha chu tluk lo rim an awm khawp mai. Kum eng emaw zah kan tuikhur hnarah hian thing a phun tawh a, ani hi zawng a entawn tlak khawp a nia. Ni ngawt mai, ani hi zawng thangthar te tan hian entawn tlak a sin. Ka thingphun tur hi nung tha dawn hle mai nia. Thangthar te tan thingphun ang aw. Aw. Zualte chu thingpun tur bawkin a mi kal le. Aw ni e, lo kal ru, lo tawlh ve ru hei, in sawm te hal tawh ang, kha tui te kha han in ula. Hmaiah khan an in veng aw ni deh. He tui hi tui thei mai nia. Kale, an nghal an in ve la. Kha, tui chu tui pawh in va ang ve. Ni e hei, Kawime lam ten kumpuan thupuia tui lak nar humhalh te pawn han tia hei kan han phun ve dawn a nih hi, i hnung kan rawn zui ve dawn a nih hi a. Mai mai thin hian engmah ni hleinem, hei kumpuan thupuia tui hna humhalh an puang a, a lawmawm khawp mai. Kan tui tlan hi kan duat loh chuan thangthar ten kan thlarau a han siam loh dawn tih a chiang reng a, hengte hi inhria ni maw? Tui hna humhalh in rawn ngai pawimawh a, a lawmawm khawp mai. Khawtinin entawn tur hruaitu kan nei chu u nih ber hi. I bul tan sa kan rawn zui ve mai che nih hi a, keini hi zawng tute u, kan kal tawh mai dawn em ni ang? Ni e, i kal ang hiang. Sawi sawi ang aw. Kan siam u. E pa, i zo der elaw? I chau em? Chau lo e. Lo va thu hahdam rawh, thingpui ka rawn thit ang che. Kha thingpui in rawh. Chau viau lo maw? Chau lo e. Kumin chu rilru buai hle mai. Kan veng branch yma lah hian kumpuan thupuiah tuina humhal rawn puang rup mai bawk si a. Pu Nunmawi lah hi kum tin mai hian thing hi rawn phun a, keini lah hian kan fat ang dur dur a. Hei lo huan kan nei bawk si lo a, a inthlahrun awm duh ang reng khawp mai, engtia hma han lak chi nge maw niang le? Ni ngawt mai, lo kan neih loh chuan kan nghei chu ni mai dawn sia, engtin nge hma kan han lak ang le? Tikhur hnarah kan awm bawk si a, ramngaw ti che reu lo leh ramngaw siam si a eizawnna dang kan ngaihtuah chhuah ngai a ni. A tha ang chu tichuan, mahse engtlai nge kan phun ang? Nge maw han ti la tha ang aw. E ka hria, pa hna hmun siam teh ang. Thingawm apiang hi zuah vek ila kan phun belh bawk ang a, thingawm apiangah hian Pa hna kan phun anga tichuan tuino hu hmalh kan ni mai dawn lo. Nang hi chu aw, i nupui ka ni lo ang tih ka hlau mang e. Ah, mama nu thin hi a, min an hre reu reu ang e. Ê khai, ban thành lâu ni maw? Va han hlawk tawm hem hem ve le. Kan VC te lah ni rengin enge rawn ti dawn a, lam lamah te. An en teh u, an ti rawt mai a, kan rawn kal a ni. Hei inzarah kum sawm hma lam ai te kha chuanin tui hna te pawh kan nei tha tawh khawp mai a. Tui huan siam dan hian a zir a, khawtlang tana hnawk sak lo leh mahni tahna hlawk bawk siin in han bei chho a ni a, a lawmawm kan ti tak zet a ni. In hmalakna leh in inpekna khawtlang kan lawm khawp mai. Chuti maw an va lawmawm ve, Uaina hruaitute hmalakna vang liau liau lawm. A, keini tih te chu engmah ni hleinem. Khatia kum puan a tuihna humhalh te kan han puan takah chuan khami kum tak mai khanin tui lak hnar ka in han vat ta sat mai khanin keini lam lah khan kan hlauthawng ang reng pum mai a. Amaherawh chu hei a tih danin lo thiam a, kum sawm te ral meuh chuan tuihna te pawh lo phungin nangni tan lah eizawnna tha tak mai lo ni a, a lawmawm khawp mai a. Kum sawm te han ral meuh chuan nangni pawhin eizawnna tha takin lo nei phah ni. Zoram tan te pawn a entawn tlak mah mah in ka hria in thawh hlawk a, ngaihtuahna seng tak chunga hetiang in han ti thei hi vantlang ang pawhin kan chhuang khawp mai cheu. Ei va ti lawmawm ve mawle, kut hnathawk tan phei chuan eizawnna hnial nghet nei te hi a pawimawh ania, nangmahni vang liau liau in huan tha huan hnial nghet tha kan neih theih phah a nih tak ber hi a zawk a. Fakawma chu a ti tha hle mai kha hetia tin a humhalh a tui hnar lam ram an humhalh te kan han sawi lai te kha chuan ani a huan nei ber a ni chiah Tinge maw kan tiang leh tia kan ngaihtuah kha a ni a, amaherawh chu a ni nge nge ka tum ruh leh ka rem hria thil a ngaihna hria a lo ni bawk a, tikhan ngaw siam chung siin eizawnna be fel fai tak mai a han nei chho a, hmun kal tawh te ngaihtuah chuan tui hna te pawh kan nei pung ta khawp mai a, a tih ziahin a lawmawm tak zet a ni, hetiang hi chu ah. Khaw dang, hmun dang leh kan ram chhung, Zoram chhunga khaw dang te pawh hian entawn ve thei sela chu lawmawm khawpin ka hria. Hetiang zawnga ram leilung leh ram ngaw te hman thiam hi thil tul a ni a. Tuina humhalh hi kan tu leh fate tan pawha thil pawimawh leh tangkai tikhan kan inhlanchhawn zel tur niin a ni a. Kinah pawh a ti zel duh te tan pawh a, a ngaw thiat lo zawnga eizawn dan te pawh hi kan ngaihtuah deuh zel hi chu a ngai dawn ta a nih hi. Tunlai khawvel sik leh sa inthlak zel karah hei hi chu kan mamawh tak niin a hriat e.